chỉ bay ule voin hi mei ni som ni pani ania voin mei ni som ni pani tlai thim lima Aizawl Hmar tlang dung chung vela Kawlphe na sa mai trek tlak ha in lam hu ve mo a video in thir lo kang miang a to ber mi phei su pui takani khati zong kha trek la Kawlphe video kan an ti thei chu ni kan video te lo thlir sak bain kan lom hle ni kan channel hi lo subscribe sak ve ula la subscribe lo te kan chuna thei ang angin min lo share dar sak ve don nia kan lo me